Vangelo chapter 8 ngaithla leh ngu aw. Remruat ka au nghek a, ka tha tawp a namin a awmah chuan ka chum titih. Na ti deuh aniang chu min thlah nghal a, a awm chu a dawm nghal bawk. Khawngaihin min tibuai tawh suh ti sepin pawn lamah chuan ka tlan chhuak nghal. Ka mittui tling piau a, pawn lamah chuan a haw hma chu awm turin ka ding char char. Zampui, pawi ka ti lutuk a rawn chhuak a, eng thu mah ka sawipui duh tawh lo. Ka ngawi ngalh a, ani pawhin min tih vak ngaihna dang a hre lo aniang chu kal mai a tum. Pawna ka chhuah chhan pawh min hmu theitu tur pawh an awm a, engtin mah min tih ngam ka rin loh vang a nia. Inchhungah khan awm dun ta reng ila, engtin nge ka chungah a chet zui ang pawh a hriat loh. Remruat, ka pum a na lutuk, ka pum chu tla daih tur ang hian a rawn awm thut a, ka kap lam chu a huh ni mai hian ka hria. Remruat a haw tum pawh chu a rawn let leh. Thlan tur dang ka nei miau lo a ni. Ka koh kir leh mai loh chuan buaipui mumal nei lo khan ka awm leh reng ang tih ka hlau a ni. Eng nge awmzia? Nau i vei a mi? a ti a, harsa ti zet hian ka pum a na tiin ka lo hrilh. Min rawn kuah titih a, inchhungah min hruai lut leh. Ka pum hi a na lutuk, engtin emaw ti rawh ka ti chul a, ani pawhin hetiang tuna inbeisei lo aniang chu a phe buai nghal vek, phone a phawrh sawk sawk a, ka nu a call ta tawp. Lo awm rawh ti a, khawiah nge a kal dawn pawh ka hre lo, a tlan chhuak a, a reh zui vang vang a, a na tawh si, mahni chauh min kalsan avang chuan ka rilru a ti mang ang a, ka chah te chu a chhuak dawn dawn mai. In thenawm ten awm lova a ti leh min kaikuah tho lehin pawnah min pawm chhuak a, naute nen ka rit dawn si a, tunah zet chuan ka khawngaih zawk. Bike nen a lo la kal zui a, taxi a zawng leh rih, ka pum a na tawh ngang bawk si a, ka chap titih tawh. Taxi a hmuh ve leh kan in entirna thin damdawi inah chuan kan kal nghal a, nau neih hun ami tura ka ruahman naupuan vel pawh engmah kan keng leh hman lo. Tun chum chu ka neih ka inring tawh tawp. Ka awm mai mai thei lo, kan chuan taxi te chu a tlan muang ka ti lutuk a, ka pumna nen Remruata kut te chu ka chelh a, ka chelh satliah pawh ni lo, a hmer hian ka hmer ngawt ngawt a ni mai. Damdawiin kan thleng a, Pi Nguri a lo awm hlauh. Min buaipui hnuah nau ka vei a, nei turin min buatsaih ta nghal chung chung. Remruata'n taxi kan luh hma a ka hrilh kha a la hria niang, ka nu rawn thlen ve leh meuh chuan in lama naute puan leh mamawh ka khungkhawm nasa bag kha a rawn keng tel hlauh. Nu, a na lutuk ka tuar thei lo tiin ka nu hnenah chuan cha aw chiau hian ka hrilh a. E, i tuar thei em em ang, han chang fan fan teh tiin min lo fuih let ve a. Ka ngumah te chuan min lo zut sak ve bawk. Keimah anga nau vei pawh an awm ve nualin ka hria a, kei aia na tia chap hawm hawm te pawh ka hre nuk mai. Awle, ka thei ang, ka thei ngei ngei tur a ni. Aw, a nei fel tawh e, naute pawh an tha. Aw, kg thum leh gram za lai mai a nia, hmeichhia ah chuan rit tak a ni. Ka nu phone hmang thawmah chuan ka harh a, ka han men chuan Remruata'n naute chu a lo pawm ve chiah a. Ka lawm lo lutuk a, naute chu hnaih lo turin ka duh. Mahse eng vak ka ti thei rih bawk si lo. Ka nei fel a, khum pangai lamah kan insawn hnuah nau hnute rei lo te ka pek bak kha ka chauhpui lutuk a, ka lo chhing sek a ni. Keima nu zawk pawh a lo awm ve tawh bawk. Fa ka nei a, fanu duhawm tak Lalpan min pe a, ka lawm lutuk hi sawi ngaihna pawh ka hre lo zawk. Fa ka nei satliah a ni lo va, kut ke kim leh him damin ka hring chhuak bawk a. Ka harh hnuah mahni tein rilru tawngtaina ka nei a, Pathian hnenah lawmthu sawiin ka fanu min enkawl sak zel turin a kutah ka hlan nghal thlap bawk. A va hmel tha em em ve, U Nancy-in Remruata pawm lai chu a lo laksak leh chiah a, ka thaw huai mai. Naute chu an pawm a, tha a tih ve hmel ngang mai a, a nui a, a en leh ngawih ngawih thin. A pa hi a lo la thleng lo a mi? Nau a piang chiah a, Ghost-a pawh a hming a ko tawh lovin a pa an ti ta thlap. Thleng tep ang, inah ka pa lam kual anga an rawn tlang dawn a tia, a ti zo chiah. Ghost-a leh ka pa te an rawn inzui a, keiin ka lo melh ruk mek lai ni vangin ka lo hmu nghal chat. Hei, pathar pawh a lo thleng e. Ghost a rawn hlim phei lutuk hmuhnawm zia chu aw. Khawimaw ka fanu chu a rawn thleng a, U Nancy chu a laksak ve leh. A va lian em em ve ka fanu chu a hmeltha si tiin duh hmel tak hian a en char char. Kg thum leh gram zan lai a rit ania, hmeichhia si ah chuan a lian tha nulh nulh khawp mai. Ka nun a lo ti ve thuai a. Tunu kan nei ta bawk a, i nu pawh a lawm khawp ang. In lamah nau a awm thin anga, an la in um kual reng anga. Kan hlim tlang dar dar khawp mai. Ka fanu chuan a pian tirh phat atangin boruak a siam nghal chu a nia. Mam, eng nge hmingah kan sak dawn? Tunge phuah tura in tih hrim hrim? U Nancy chuan a lo ti. Ghost-a'n keima nu ngaihdan a ngaichang deuh nge ka nu lam chu a melh a, ka nu erawhin a hmasa ber a ni bawk a, a pa hian phuah rawh se a lo ti zawk hlauh. Ghost-a'n min rawn en a, a lawm hmel ngang aniang, a nui suk. A hma pawh khan phuah kha a lo sawi ve zauh tawh a. Phuah zawk ula te a ti mawi hnai ve leh vel a, fanu a nei ta chu awm dan a thiam lo ni berin ka hria, a lai zawk emaw ni, a nui suk suk reng mai. Florence Vanlel hmangaih i tha in ti ve em? a ti ta chiah. Ka rin ai daihin a phuah thiam. Kei pawn amahni vang pawh ni lovin ka pawmpui nghal thlap, a phuah mawi ve reuh lutuk. A tha lawm, ka rin aiin i lo ngaihtuah tha daih an ti ta siam siam a, amah pawn phuah tha intih ve hmel khawp mai. Kil khata remruata lo awm ve reng ka en fuh chuan ka hlimna zawng zawng kha a kiam nghal duakin ka hria. Naute chu an melh char char a, eng ngaihtuahna nge a put ang ka hre lo nain naute hi a fanu a la ti chal niin ka ngai hmak. Chu chuan ka awm chu a ti nuam lo leh tawh. Ghost-a'n ka bula naute rawn chhutpui vang chuan naute lam chu ka ngaihsak ta zawk a, Ghost-a te lam atang pawhin rawn kal an awm nual a, kan ri nuai nuai mai. Mi rawn lawmpui ve an ni bawk a, a nuam ka ti. Fapa khai awt sia, Ghost-a hnenah nui chunga ka tih chuan, Awt bik hran nang, a piang piang hi an tha ni mai alawm, Pathian thil pek leh a malsawmna ah duh kan thlang thei hleinem tiin ka kut chu a dawm zauh a. I sawi dik chiah, ka lo ti ve thuai. Midang ho in kan fanu hming tur an hriat ve chuan nal an ti viau hlawm a, Ghost-a pawh phuah fu intih hmel khawp mai. Kan fanu pianni atang chuan tih lui leh sawm hmasak ngai miah loin a vawi khat nan chhungkaw thlalak nei a rawt a. Damdawi inkhawm a thu chungin kan fanu Florence-i nen kan pathum chuan thla kan la thlap. Kan la zo midang nen kan titi malh malh a. Damdawi inchhuahsan hun awm te, birth certificate chungchang te kan sawi ho a. Ghost-a te nau pakhat te nui chuan naute rawn pawm ve a tum a. Kan inhlanchhawn pah a Ghost-a leh Remruata te pahnih inzui chhuak daih ka hmuh chuan ka ngaih a tha lo. Remruata'n Ghost-a biaka min vo fo vang khan ka rilru nuam lo chuan Ghost-a chu ka call nghal vat. Umm, hei, Remruata kal tur ka thlah lawk a, lo let leh vat la. Ringhlel awm a tawng ka duh si lo vang chuan a va buaithlak tak. Teh reng, ka lo let nghal a ni mai. Hmanhmawh la, ka la ti chal. Phone ka dah a, midangin min be reng chungin Ghost a lo let hun chu ka nghak char char tho. Ka lo let nghal a ni mai a tia, rawn lan chu a hun tawh reng sia, a la rawn lang eih bawk si lo. Nu, Bawihtei hi i bual hman angem le? Zingah hian bual a pawi lo ang tiraw? E, tinge zing lama bual chu a tan chuan a la vawt deuh lo maw? Ka nu kan room ah rawn kal thuai. Nia, a vawh chu ka ring deuh a, mahse vawiin chu ka nu lo kal hman dawn lo va, ka bual thiam lutuk si lo va, ka bual khan a chap vak a niminah pawh, ka ti a. Ka nun nui chungin Bawihtei chu an pawm a. A nu khan a lo ti tap vak che maw? Ka tunu duat hi tinge in lo tih chah vak mai a? Awi aw, ka va han khawngaih em? Vawiin chu Api hian kan bual ange a ti a, inhnuai lamah chuan a pawm thla zui nghal. Ka nu hian Bawihtei hi a hmangaihin a duat khawp a, a pian hun kha a nghakhlel ve bawk em a, a pian atang pawhin kar thum lai chu a liam leh tawh. A la teh viau nain zan lamah hian mut duh lo a nei thin a, Ghost a awm thei bawk si lo nen chuan ka nu hian min menpui char char thin. Amah vang hian mut kham lo lutuk pawhin ka awm loh phah a, ka nu office kal ngai thin pawh ka khawngaih viau a, ka fa pakhatna lo ni ve bawk nen ka nu te angin ka ti thiam tawk lo thin deuh sia, ka nu hi chu awm lo se chuan ka che buai ve thei reuh ngawt ang. Inhnuai lamah chuan ka chhuk thla ve leh a, Nu, office i ngai dawn sia, zing bual i hreh hmel bawk sia, i bual hman dawn a mi? Ka nun bawihtei engmah la hrethiam lo, muhil deuh chawrh chawrh tawp chu a lo be mai mai a, zan lamah hian a mu tha duh lo thin a, chhun lamah hi chuan eng ang pawn khawih che mai la, a harh leh mang miah thin lo. Tunu te tan chuan vawi khat na nana te chu kan tlai ve deuh anga ni mai alawm tiraw bawihte tiin bawihtei chu a be chhunzawm leh daih. Class banah kan bazar kawi dawn a, bawihtei khan inbualna thil leh oil tih vel te kha a nei tha em? Rawn lei teh ngai dawn em? U Nancy-in choka atangin a rawn ti ve leh a, ka chungah khan tha lutuk thin lo mahse bawihtei han pian chiah chuan a danglam zual vek. Bawihtei pawh ama hrin ang mai hian a ngaihnain a duat reuh a, ka beisei phak bak daih a ni. Ngai lo ang, nau enna velah khan an rawn pe theuh sia, kan la dah tha hnur mai tiin ka nu te kalsan chuan rawng ka va bawlpui a, nau ka neih khan na ka tiin ka harh viau khan ka inhria a. Mahse ka nei ta cheng a, han inhliam leh che thei loh phah lutuk ka nei lem lo. Kar hnih chhung kha chu ka mutpui deuh titih mai a, tun kar chho chuan ka nuam tawh khawp mai. Tunah hian a thiam ta viau nge ka hre lo, kei ai mahin a eisiam hi a siam tui thei tawh zawk. Midang nen pawh a siam chu tui kan ti tlang vek a, ka awm hma te pawhin a lo ti that duh lo vang mai mai aniang. Ka awm hnuah pawh U Nancy rawngbawl thiam chungchang vel an sawi ngai miah pawh ka hre si lo va, kan han inawm hnaih zel a, a rei zel a hei tunah chuan chhungkaw chief turu a ni ta der mai a, kei ngei pawh hian a eisiam chu tui ka ti ve thei thlawt. Bawihtei pa hi a lo haw angem? a ti a, aw ka lo pawh nghal thuai. Tun tlaia a rawn haw rilruk deuh va, mahse Saturday hian an puiin a rawn enpui dawn an tia, Saturday erawh chuan ni dang aiin a rawn haw hma thei ang kha a tia ka ti a, kan inngaih chho ve tulh tulh bawk a, titi dunna pawh kan nei ve ngun tawh. A nih chu, an insak lah hi a tet hmel teh reng nen a sak a hau tak phian a, a ti a. Ghost-a te hnaah kan sawi kai a, Tlanpui a rawn sawi chhuak zauh. Thlalak kha ka ti a ni lo a ti ve tlat a, ka zawt char char a, min be duh tawh lo reng reng. Ka hre chiang mai sia ama tih a ni tih kha, a ti a. Tlanpui kan sawi chho zel a. U Nancy nen pawh an inngaih ve deuh chhan pawh makeup leh eng ilo fashion thiam a nia, chung vel a tihsak thin vanga innel chho ve an nih hmel a, Ghost-a bialnu a nihna ang zawng tak chuan an innel hmasa lem chuang bik lo a nih hmel. Thlalak pakhat chauh a ni tho a, sawi sawi pawh nuam chuang lo ka ti nain a ruk chuan ka la ngei ve deuh tho. A reh ta em mai pawh a, rawn inlan leh se chuan tha tak chuan ka lo chhawn tawh bik miah lo vang. Midang chhuah vek hnu daihah ka nun bawihtei chu a bual ve chauh. Boruak a pangai viau bawk a, cha pawh a chap ve lo reng reng. Ka nun a bual zawh pawh chuan kan nufa chauh a min awm tir chu min ngaihtuah deuh va, tu emaw tal min awmpui turin an chhungkua mi awm awl deuh ko a tum a. Ngai ka tih lem loh vangin a thulh leh ta zawk. Chhun lamah chuan Bawihtei pawh a fel a, han buaipui em em a ngai hran lo va, midang han koh buai vel kha chul ka ti lo. Ka nun min kalsan a, room ah Bawihtei hnute pehin ka mutpui ve thung. I mitmeng chu a va mawi ve. Mipa aw ka hriat rual chuan ka harh deuh zawk. Khum bulah Remruat a lo thu leh Bawihtei harh a lo be lai ka hmuh thut chuan ka thin hi a chhuak dawnin ka hre hman hial tawh. Ti ngei lo kal? Ka aw a mak tihna a rik tel miau vang chuan inthiam lo hmel a pu ve deuh. Hrim hrimin tinge midang awm loh lai chuh hian a lo kal ziah le? Bawihtei hi ka ngai deuh a, a tih chuan Bawihtei chu ka taksa si chet tur chuan ka kuah hnai nghal. Ka chet dan vang chuan a nui suk a. A pa ka nih hi Zampui a tih rual chuan Ghost-a lawm ka lo ti thuai. Engtikah tak hrethiam ang che maw? Ka khawngaih che vangin tun thlengin Ghost-a hnenah pawh engmah ka la sawi leh duh lo va. Mahse i ti mah mah tawhin ka hria. Remruat hriatthiam tum teh, keini chu ka tih lai mekin min ngaithla tawp phawt teh. Min rin loh apiangin Ghost-a rilru i tihna tam phah zel dawn a nia. Rempuii chu be rawh a ti a, ngawi rengin a awm dan chu ka en tawp. Tinge tiang thu min sawipui apiang hian keimah leh keimah inrinhlelhna ka neih tlat mai le? Aw, ka ti buai che em? Hei, amah hi khawngaihin min biak sak teh a, a ti a, phone chu min rawn pe nghal. Ka thu chhuak a, phone chu ka ban ve mai. A chhan pawh a duh ang vawi khat tih sak ila, min tih buai tawh loh ka beisei a ni. Hello, hello Zampui, min hria em Rempuii kha? Aw zangkhai vah hian a rawn ti a. Hre lutuk e, ka classmate ve lai te chu ka tih chuan lehlam atangin a rawn nui zui hak hak. Rempui, sawi dui nei ami? Bawihte a harh ve bawk si a, phone hman san reng ka duh lo. Aa, aw, nia, U Remruata khan be tur chein min ti a, a reh deuh vang vang hnu chuan huphurh hmel tak hian a rawn tawng chhuak leh. Zampui, U Remruata nen khan in mu dun lai ka hmu palh cheu a, kan farm a bedroom pakhat zawkah khan ka kut tha chu a zawi hnawk, za miah si lo chuan ka nui chhuak hak. Chutiang chuan amah hian sawi turin a vo che ami? Ka awih phal ngang lo a, ka la ti hram. Ai, ai ni lo, ka hmu tak tak cheu alawm, inngaizawng in ni emaw ka tia, ka sawi chhuak ta lem lo a. Mahse engtin nge U Remruata kha a lo kal ve chu ka hre lo va, chu chu a nia ka sawi tum a tih chuan ka awm chhung hi a tawt vek. Phone chu ka thlah tawp a, Remruata'n rawn chhar pah a ka kut a rawn vawn chuan ka lo tal nghal vat. Engmah ka sawi thei lo, ka chap tawp. Bawihtei pawh ka ngaihsak mai thei lo, ri chhuak hauh si lovin ka chap a, Ghost-a lakah inthiam lohna hlirin ka khat tawh. Khami zan khan ka harin i lo bo daih a, tah khan Ghost nen hian in lo intawng fuh palh aniang. Min la ring lo fo nih chuan Zampuii naute thisen hi test tir ang. Remruatan a rawn ti leh. Ka chhang lo va, hria ang pawhin ka awm lo. Ka chah tawp vangin ani pawh a tawng tawh bik lo va, Bawihtei lah chuan kan boruak hre ve ang maiin chap miah lo hian a lo meng kar bawk a. Bawihtei chu ka la ngaihtuah thei a, nausen mai a la ni bawk a. Ghost-a hnenah te, ka nu leh pa leh ka unaute hnenah engtin nge ka sawi ang, ka sawi chhuak thei angem? An hriat rualin ka chhunga an thinrim dan tur ka hre vek bawk sia. Tinge, tinge ka vanduai em em, ka ti chhuak ngawt. I vanduai hleinem, ka awm alawm tia min rawn kuah pawh chuan ka lo dawh mawl tawp. A tha leh vek mai ang a ti sap a, kawngka lamah thawm a awm vang chuan Remruata'n min kuahna a thlah a, a inla hrang thuai. Kan pahniha kan han hawi nak chuan Ghost-a a lo ding reng. Ghost, ka tho chhuak zawk a, ka pan chuan a kutin min lo dang a, a hmel lan dan atang chuan Remruata'n min lo kuah lai kha a rawn hmu hman a nih hmel a, mahse a hmelah erawh thinrimna emaw eng dang mah ka hmu thiam lo. Remruata hi maw ka laka zep i lo neih thin chu? Damdawiin a hrilh ka tum tum khan a hmunin a zir loh em vangin kan sawi ta lo va, Ka sawi lo zel a, naute buaipui nen tunah chuan ka sawi hmain amah ngeiin a hre ta nih hi. Kan sawi fiah law law ange, Remruata'n a lo tih ve leh chuan Ngawi rawh, Ghost-a'n a lo ti hmuk. Ghost-a, min ngaithla teh ka hrilhfiah ang che, tiang a tih hi ka tum a ni lo ka ti a, ka pan chuan hnaih tawh lo turin min hrilh zel. Engpawh ni se, engtin nge tun ang hunah te a lo haw daih theih? A lo haw hun tur chu naktuk a ni sia. Ghost-a min ngaithla hram rawh ka ti leh sep. Hnaih tawh lo tura min tih miau vangin pen khat pawhin ka hnaih ngam tawh lo. Min lo va haw san rawh. Remruata chu a en kar a, thupek pe ang maia a tawng vang chuan a thinrim tur zia ka hrethiam nghal vek. Ka thin a phu dep dep a, an pahnih chu ka entawn leh zauh zauh thin. Ka beisei loh tawpin Remruata pawh ngawi rengin a chhuak hna hna. Ghost-a mi chunga thinrim zen zen lo ta chu a thinrim meuh chuan engkim a thunun nghal vek emaw tih mai tur a ni. Remruata a chhuah chiah chuan kawngka a va khar nghal hmak. A chet dan chu hlauthawng ru takin ka en char char a. Engtin nge min ti ang tih ka ngaihtuah a, rilru ka seng nasa hman viau bawk. A kal phei a, room a kan dah sofa te pakhat lek thutna chi ah chuan ngawi rengin a va thu a. Ghost-a ka ti hman chiah. Engmah sawi dun rih lo ang, ka thin a rim rih emai a ti hmuk a, a tho thur a, min kalsan nghal daih. Bawihtei vangin ka zui thei si lo a, chhuatah chuan ka thu hnuk ringawt. Zampui, chawi ei dawn nge nakinah? Ka nun chu eiah min rawn ko a, ka chak rih ngang loh vang chuan nakina ka ei mai tur thu ka lo sawi. Kan biangpuartei chu a va mu tui ve, zan mut dawnah a meng leh ker si ange. Nui chungin Bawihtei chu a rawn en dek dek a. A pa chhun a nih hi, Bawiha pawh a nausen lai te chuan Bawihtei ang mai hi a nia. Mi fate zana an mu thlawrh thlawrh laiin a meng ker mai a, chhun lamah mak tih tham khawpin a mu nasa leh si a, a ti a. Ka bengah Rempuii thusawi kha a rawn ri nawn leh nghal zat. Ghost-a fa ni si lova, engtin nge Ghost-a a chhun theih tehlul ang? Zanin chu a mut that ve hmel ka ti, ka ti ve sep. Ka hmel ka hmuh tir vak ngam lo. Ghost-a'n min chhuahsan hnu khan ka rilru ha leh inthiam lo tih ngaihna hre lo kha chah ah ka tlak tawp a, ka mit pawh a la bui deuh. Ka chap tih hre ve kher lo se ka duh. Ka nun min chhuahsan hnuah Bawihtei bulah chuan ka mu a, Ghost a lo haw hun tur ka nghak tawp. A chhuah khan pawn lamah an chhuak vek tawh bawk sia, ka nu te pawn a lo haw tih an hre lo. Ka sawi ngam chiah bawk si lo. Ka sawi chuan tinge keini nufa awmpui lo a, a len chhuah daih tih te min zawt ang tih ka hlau. Vawiin lamah a rawn haw thut tih pawh ka sawi ngam lo. Ka nghak char char a, a lo haw mai thei lo. Ka nu pawn chu ei turin vawi hnih lai min rawn ko tawh a, Ghost-a pawh a la ei awm si lo a, nghah lawh lawh ka duh vang chuan chhuan lam ka lo siam zel. Mahse a tlai tawlh tawlh a, a hmel hmuh tur a awm si lo. Ka ngaihtuah tawh chuan phone ka chuh a ka call ta ringawt. Ghost, i lo haw tawh dawn em? Tunah zan dar kual e chanve a ni tawh a, a la rawn let lo reng reng. Dawn lo deuh. Ka rin ai daihin min be tha, a tawng ka chhuak pawh a dik. Dik tak chuan ka call a chhan duh pawh ka ring lo a nia. Ka lo nghak dawn che a nia aw, chaw ka la ei bik lo va ka tih chuan a reh zui daih. A off chiah bawk si lo a, hrehawm ka ti sa bawk nen ka tawng mai bik ngam tawh lo. Min lo nghak duh suh, a ti zawi sup. Chaw i la ei bik si lo va, Bawihtei pawh a la meng ka tih ṭal takah chuan a thaw hawk a. Anih chuan ka rawn haw ang, a ti a. Ka chhan leh hmain a off daih. Lo haw se ka tih rualin ka hmachhawn hreh deuh bawk si. A lo haw ang a, thinrimin inṭhen te a rawt mai angem tih te thleng chuan ka ngaihtuah hman. Rei lo teah room kawngka inhawngin a rawn lut chhat chhat. A ngawi reng a, min be miah lo. Kei pawn bawihte hnute pek pahin ka lo en ve reng bawk. Ka be hmasa ngam chiah lo deuh. Ka nu leh U Nancy te an lo lut a. Ghost-a chu tuna rawn haw leh rawn thleng chiah angin an ngai daih a nih hmel. Ghost-a'n an pute thu a rawn haw teh thut an nih thu te chu a sawi a. Keini nupa karah boruak chhia awm tih erawh chu a ti lang duh bik lo. U Nancy leh ka nu ten Bawihtei muhil an lo awmpui a, keini pahnih pawh chaw ei turin kan inzui thla. Ka pa mu tawh vangin inhnuai lam pawh a reh deuh thap a, kan tawng duh miah bawk si lova reh tak a ni. Chaw ei ka siam mawlh mawlh a, dawhkan kilin ani chu a thu ngawi ngal bawk. Ngati nge min lo nghah kher? a ti tha leh. Chaw i la ei bik si lova ti tawpin ka chhang a. Chawhmeh ka chhawp zauh a, fian lak leh ka tum chu ka banah min lo man thut. Zampui, kan mit intawng fuh lutuk vang chuan a mitmenga natna lo lang chhuak te chu chiang takin ka hmu thei a, inthiam lohna avangin ka mittui chu a tling titih. Min thlah leh mai a, ka chah hma chuan ka kalsawn hman a, a thawm ka hriat miah loh laiin ka hnung lamah chuan min rawn kuah thut. Ka ban tak ngial pawh chet thei lo turin min pawm khawm a ni ber mai. Ghost-a, khatiang tawh hnuah chuan tianga ka laka a chet hi ka beisei lo hul hual. Hahdam lo tih hriat takin a thaw chhuak hawk. Ka bula hlim lo a nih pawhin hetiang zawnga min tihnat kher hi a ngai em ni? a ti zawi sap. Ka ṭah chhuak insum bawk nen chuan ka kut tha te chu a khur lek lek. Ghost-a ka tih palh lutuk, Bawihtei hi dem ve lo hram ang che aw, ka ti chhuak thei chawk. Min kuahna a thlah rual rual chuan ka ruak nghal vek ni mai hian ka hria. Zanin chu nangmah in kil mai rawh, chaw ka chak lo emai a ti a, choka chhuahsan rual chuan insum thei tawh lovin ka chap tawp.